hun reitak coronavirus covid-19 vanga ka inkhawm theihlohnu in sarkarin thu ron chu in hriomlohna khua le venga te inkhawm phalsak ani a lawmawm tak zet ani tin natna tuar he hri tuar zong te ka torpui chaw hindam thui theihna du sakna ka hlan vek chu buai puya buai tei bye bye Dinh trian lên call alo nga khan thiam va tên xiam tu fakin rol môi ăn chua thin lai a phân o ăn mu ye Chutih cây po ăn yang sirva dài môi cả dòng về Vinh cho anh khom về thấy đón mà say rùa xưa ra liệp nền cả là ngay thì khi cầm biak là viêu nè này về giờ đấy không xuống này sẽ chúc thâu em ăn tây đẹp đi Marcus inkhawm đâu mi inkhawm na hian kan zai lo awang hian kan thungal thap mai ni Pathian kong shan rilzia le hripui zia và hripui khovelin ti bora awahim ze am chatuan chatuani Pathian kong shan hripui chunga rem mi thi khawpul kong kha lawmthu van ram cha bi kola san tam chua tu khovel thi me tu chu kong shan ani Lalpan awmpuina chun en lei ko sha ama aswai am chua
COVID-19 vanga ele bar zon na kong har sa tok zong tele kan doctor te helama thok tu zong te ini kan shereng chawa ko shan hauten kan no tung trai pui ren chawani Pathian in awmpui chaw sela malsawm vek chaw ro se lungpui chunga rem mi thi khokul kong kha awmpuina van rong cha bi kola san tang chua tu